Inkharkhipna pawhsei ni dawnem tundin hmuna chuan pawhsei tumna omlova ro hmannai ro chu Ministry of Health and Family Welfare in asiam to thung chuti rualin Boston Consulting Group chuan India a Inkharkhipna hi hlotling tak tur chuan September thlathenga neyatrul don ninan soya Shrileng bika hi chuan June kar thumna vela hian India a akai tamber lai thleng chhotura an ngai ani Inkharkhipna liani harpau le healthcare sector thuam thatna hun atam dona mi puivei wana khuwa khirna nena chhut tel phei chuan September thla thleng theise he Inkharkhipna hian omzia nei berang antini mase kar ni chung ringot po rei kan tia thlai van lai ta kalo ni bok nen ramdang atanga kan lak lu omlo phei se chuan chohmea tunai hian kan buaile zwalin harinomane Delhi lampo an bang chuang lo tunkara hi chuan mipuini tin mamo anin dai to don lowanga soi ani ve me kane June thla thleng Inkharkhipta ila chu kan tram na savia dona kan ram economy a chele azwal don tinani bokane chuwangin khovelin thra ati India sarkar malak na Inkharkhipma chu engtizong poin kalpui reng thei ani don lo ti chianga State rang rotna tangin Ministry of Health lam chuan rohmanna an siam ta ne an rohmandan chuan Shri an hmuna bial chu khar top turania karli chunga kai thar an hmu chuak lo ani chuan hli tur ani thungang Inkharkhipna kalpui ani chung hian tuna ti danang bokin mipuini tin mamole damdoi dorte bak in hon phal ani don lova mipui vei wak turte khuakhirin lir theipo tlantir hani don lova zirna inle sarkar pi sa te ennom chuana te chu kharin puipun po an khap don ani hetiang hian mundanga hridar zel tur chu ve na ni dona hriom lo na te ro chu a huam ve to don lo rampum pui Inkharkhip top mai aya hriom na lai chau anin khung don tinania puipun ne ro chu arem chang lo mai thei thungane he hridar dan hi arvapul hridar dan nen hai nang riawa rampum atuam lova chuwangin rampum pui in khuwa khir top mai chu thil trul lem lova an ruat ta ne hrikai te reng chu damdoina en kol tura tian nia Shri an kai to lo ti trum ni nem nge ni hnuwa chau chua turan ne heti rual hian alanawak lo te chu stadium le mundanga khung ran thei ani dona alai hol te chu damdoina en kol turnin ana zual te chu mun puilama en kol tura ti ani bok mai tuamna chungchanga a thok tu tele avei ni lo tan chuan atangkai wak lo ti kan tar lang to a ma se zirchiana an nei thara chuan mai tuamna hi atangkai hle tian mu chuak le nu no to ne Asia rama chuan pona mai tuamna wa hi chin dan phung pakhat tania Japan ho chuan Spanish flu atangkhan mai tuam hi an lo ching tran to a South Korea le Singapore ate po chutiang bok chu ne heng rama hian hrikai hi hanpung ve ma se ramdang angin an sang chak lo hle he ripui boruaka chambang thei ti tlem na tan mai tuam hi athra ti mu chuania puipun na hmuna kaldonin mai tuam thin turani an ti le to ne mai tuam na hian doctor te man thin kher chu man atrulem lo thunga puana tanga siam chop te po a man tla ke tho surgical max chu herikai te man tura da thiama mai tuam na thachi N95 chu damdoi lama thok te ta na da ni se khovela mai tuam na in dai lo lutuk ti dai zai na tan athangal hle ome antine India rama damdoi lama thok tu ten in ven na tur thua man nei lo chu amangan thak zui zel Inkharkhip hun chan ve kan man zo to hnuwa damdoi lama thok mi somthum pali te chuan he hri hi an kai ti mu chuani to a andam lo en kol te tanga kaya ne state thenkhatte phei chuan doctor le nurse ten raincoat an ha a lukhuma helmet mangta te po anomane damdoi lama thok te hian hrikai te hi nikhata darkar sompanga borvel te mi pakhatin an vil thina thua man nei thalo bok nen taksa ai main ril rulama rim zo ke ten ti ne pathiani khan Delhiya cancer damdoina thok nurse pali te chu hrian kai ti nem nge nia Delhi bika hian mi somni pali om to in
in tuam na an nei that lo wang chu achana hian an pu de uberane moral support atan tia minute ko chung bati chita in an thua min dai lo tur ngai tua sakhi an tru zo kane India hian tundin huna PPE bi khi makta duai ni le nuai ni borvel mamo tura chu tania azat vevel chia siam chua alani thungane health worker dangte po mai tuamna kut korle kutti faina chaute chopania hei hi tundin huna India mutan lian ber anime kane Harry hian lau thona akengtel ve hrim bok Delia akai nia rin hlel pakhat kumsom thum pasaria upa chu lok nayak jai prakas narayan hospital atangin inti hlum tumin building chhong thumna tangin azuang thla a akeru atitliaka anatna ai main aboi puyom zo kane Shrikai nia in ring hlel hian damdoin lam apana Shritlang satlia anlo chuwa hemini vek hian kirlein tes nei awangiata zana azuang thlazui ta ne PPE chungchanga hian USA media farm pakhat chuan he Sri Lankan naram chu anchete nomviau ni na soya Sri in Europe atuam ma khan Italy chuan anmamo don sia tin PPE hi thahnem tak athlonin athon ani ome mase anramin reilo te hnuwa antuar vele ta a anatlama phei chuan atuar na berpol ani hialome alen tan narame ro chuan atho khatna chu adai deuh ta thunga an sarkar chuan kan momo lai takin minron pe a kan pe vele ang cheu tin PPE hi an hlan ve a mase apeka in pek nilovin alein anin leitir zok tin an tar langane an thulak na hi arin tla kem phei chu hriat ni lo ma se India media trend khat live mint le Times Now ti borvel chuan an chhuwa chhong nge ane he hridam do yanen chin trend khat chu tun thlanhi thuma hian hridona tan a hman tlak do nem ti chu a hriat thei to tura ngaiania man ngal the ro chu ani don chuang lo thung adam doi om ma hi chuan he rian kolna tan hian malaria dam doi kumzatel khovelin alo man to chu a thaber ni na langa hrin mihring taksa a na a thodan chu nasatakin alo dang theya dam chuan rem chang a hong thui hle ni in khilama zirchiana an nei chuan atar langa India sikser atamboka adam doi po hi kan nga viau ni turane US President Trump chuan Modia haron dil dak daka kan ti theyang kan loen don nia tin lo changane India sarkar chuan sikser dam doi hi rampona thon chua alo khapbur to a in venatan dam doi lama thok tele he rikai nem nge bulhnaya omte man turin atine Sri Lankan narama an man tir khan athole tholo hi hriat ani chi alova mase khu atinepa thoha po atiziom deu ti mu chua tonin India mai baka France South Korea Italy le US te chuan damlowen kolnatan an mangmek kane India rama hrikai za chuan mi sang thum an chuang to a tunhnaya an mu chua tamber chu Nizamuddin atanga chuakte ania Malaysia tanga he muntlo tu aruka ho tum mi pariate chu tabligi jamaat mi le sange yanni ti hriat ani hnuwa man hania anjina je pa puin thu boy siam sakte po ani mai thayane ramdang atanga he muntlo tu te hi an visa ti thi sakle India rama ronlu theilo turin Home Ministry lam chuan haloti to bokane Nizamuddin in khom puibuat sayawang khan India a hrikai chu nili chung lekin aletin an punpha nikhata mi zali chuang mu chuate po ani phata a he in khom puya telle an mani hnai vaya om mi sing khatle sang khat chuang chu khung hran ani to a Uttarakhand lamphei chuan he hmuna kalte hi chu 12 tha emo 12 tha tumna emo thu buai siam sakte po an tumane heti mek lai hian Musalman hovin hrithe dar antum ti thu thange ro chu dot ani thunga Hindu kal filor ho thu the darane India rama akai zat an pun chholai mek hian mi puinol pu ero chuan hri hi ala dar lo nina lang thung endikna atle mawangin kandin mun hi hriat chian ni lo ma se damdoin lam chuan thokna lama har satna nei minron pan hi anlapung hluai lova mi puya dar chuni se tuna hian en kol sen lo kan nei toang
chu test nei lo poa thil chiang ani ye tin an soya India he hri hian bu a chep nget tak lo ti hi an ngai dan alani kan film khurna le thuai na hian ra thra a chuazel ni te poin halangani ayan diklama po sarkarin ma alazel boka he hrikai dam lote inen kol na man chu healthcare scheme an huam tir baka ates na po nikhata sing ni vel en man turin an trangmeka nithum chunga ti hlotlin man tumnin tuna chuan nikhata mi sing ni borvel an en manane